Naupang Bible chhiar tu Prince Nick Gemini GKP namtin rengpa Abrahama chanchin pangngai thale don ani pathianin Abrahama athlang lalpa chuan Abrahama hnena ramdanga tirchekadua ichen na ramle in hi ichua san turani tu le fa tam tak kala pedon che a engtika emu ichung ko chu namro pui tak ala niang kala ti hlim don che a iming ala thang don mitam tak nena hlimna thlen tu ila niang du sak tu che hnena hlimna ka peanga ati boi tu che apiang ka ti boi veang nangma awangin nam zong zong mal kala somang ati a Abrahama chuan kum som sari panga ani in an khuwa haran achu sana atnena anupui sarai le atupa luta aswaya Abrahama chu a hausa le a boi tam tak le ram tam tak ani chung athil nei zong zong tu nen chuan kanan ram panin akalta a Abrahama chuan sekem mun athlen hmain mel tam tak akala sekem huna hian thingthiang hlim an ti chu a oma chuta chuan aram mi te chuan an pathian an bethin ani lalpa chu Abrahama hnena ain lara Abrahama hnena chuan engtika emo heram hi ikhate kala pedon ani ati a chumi hmuna chuan Abrahama chuan mai cham siama lalpa tan thilpe ape a hemi nuwa hian kanan ram chu Israel ram ti ani a pathianin Abrahama mingpo Abrahama ti ina thaka chumi omzia chu nam tam tak pa ti na ani sarai mingpo chu sari ti ina thak boka chumi omzia chu nam tam tak nu ti na ani chuti hun atanga kum tam tak nuwa Abrahama le sari po antar le to nuin pathianin fapa Isaka ape ani pathianin Abrahama abuat sai pathian chuan Abrahama chu fia adu ta a Abrahama chu akova ahnena ifapa Isaka hi imang em ani ti ka sia a tuna ama chu moria rama shuaila chuta chuan tlang pakhat ka ko muang che ta chuan Isaka chu haral thil hana ihlan turani ati a atuk jing taka chuan Abrahama chu afapa Isaka shuain moria rampan chuan akalta a haral thil hlanna atana mantu thingphur atan chiaro pahnih le sabeng tum pakhat ashuaya nithum lai an kalnu chuan hlataka tlang lo lang amuta a chiaro te hnena chuan sabeng tum nen heta hian lo omula keile naupang ero hi chu pathian beturin kan vakalange kan lo kir le thuayang ati a Abrahama chuan Isaka chu thing aputira ani chuan chemte le mei akenga kalkonga chuan Isakan apa hnena kapa thing le mei kan keng a halral tur beram no chu khunge ati a Abrahama chuan kafapa beram no chu pathianin min pe mai dona lom ti in achanga nakena chuan tlang chu an thlengta a tlang chi pa chuan Abrahama chuan mai cham asiama hal turin thing chu achepa afapa chu aphuara thing chunga chuan amuta vi lum tumin achemte chuan a hantina nima sela wana tangin lalpa vanter kavin aron awa Abraham naupang khati hlumsu fapanei chhun po hlan du khopin pathian thu i oi ani ti kaseta e aron ti a Abraham chu a han hoi vela berampa nimbuka aki lotang tlat chu amua chu vele Isaka chu aphela berampa chu mai chama chuan a hlan ta zoka Abraham chuan lalpa hnena haral thil hlan ahlan mun chu Jehovah Jireh avua chumi omjia chu lalpa na pe tina ani wana tangin lalpa vantir ko chuan Abraham chu aron bele a ifa panei chun katana hlan iphala wangin nasatakin mal ka som don che ani nam tam tak te thla tu ro pui ilani ang I thla te chuan an hmel mate an hne zel bukang I thla te mal ka som sak azara khuvela namtin rengin mal somna an dongang ka thu I oya wangin chu ka tiamani ati a pathianin Isaka tan nupui ape Abrahama chu alotar ta le a lalpa chuan nasatakin mal asoma nikha chu achia hlo jinga upaber nena Isaka nupui tur zong turin ka du che a ka fapan nupui tur hian kanan me chejinga mi ithlang tur ani lo ti leile van pathian lalpa mingin thu itiam tur ani ka pian narama kalla ka chipui te jinga tangin anupui tur chu wazong ang che ati a chia hlo chuan mei chia chuan min zui ho du lo ta ang sela
Isaka hi ipian narama chuan ka omtir mai donem ni ang ati a Abrahama chuan omtir lawang lalpa chuan ka in na tang le ka chipui te hne na tangin mi hruai chuaka heram hi ka fa te le an fa le zel te tan min pek atiamani lalpa vantir kavin ima a hruayanga ka fa pan pui tur chu a mu sak don che ani meichia chuan aron zui du lo tat che ani po in nang chu I thu tiama mo I phur lawang ka pian narama ka fa pa om tur ero chuan I rem ti hau tur ani lo ati a ti chuan chhiar lo chuan apu sahong sei som kengin Abrahama pian na khopan chuan akal ta a tlaya khua chu athenga meiche hovin khopui pona tui chun chhuat tui chu an lo choya chhiar lo chuan a sahong sei te chu a chol ha dam tira ti hian a tong traya lalpa kapu Abrahama pathian voina hian kapu Abrahama hnena I thu tiam chu ti hlo tlingla min tran puyang che helai khua a meichia tlei rol ten tui an choina hmuna hian ka omta a khungai takin tui mi han intir le te khai ti a kabiaka an nin in ro khai I sahong sei te po khan in ro se an ti chuan chu mi chu I chia lo isakan pui tur ni ro se chu tiang taka thil alo omani chuan kapu hnena I thu tiam I ti hlo tling ani ti ka hriam ti in atong trai zo ma chuan nula pakhat rebeki chu tui bel chip chuanin alo kala rebeki hi Abraham tupa Bethuel afanu ani nge a nula mel thatak ani tui chun chua chuan alo kala a tui bel chu ati khata alo kir le a Abraham chia lo chuan ava pan thuaya khongai takin tui mi han intir te khai ati a ani chuan kapu in ro ti pa chuan tui chu a han be a in zauta ti a chuan nula chuan sahong sei te in tur po koron la nge ti in sahong sei zong tan tui aron la a chia lo chuan ngoi rangin nula chu a ena chu nula chu lalpan aron ko mu ani ti a chiang ta a sahong sei ten tui anin zo a chuan chia lo chuan nula chu rang ka chak nar vo le rang ka chak ngun lian chi man to tak a pe a tu fanu nge ini zanina ka hnung zui tu te nen kan ria na tur ipa ina a om thengem ati a ani chuan kapa chu Bethuela ani a in vai dan ria na tur mun thol tak a oma I sahong sei te e turin bu pol tam tak a om bok ti in a changa Abraham chia lo chu a thing tri a lalpa hnena lom thu a soya lalpa chu fakinom ro se kapu hnena a thu tiam ati hlo tingta ani hi lalpa chuan kapu chi te hnena tuang takin mi hruai thlengta ati a rebeki chu an in lampanin atlan ho a thil om dan chanchin chu chiang takin avasoya Abraham chia lo chu hlim takin an lo loma ani chuan rebeki te chung ko hnena chuan Abraham le Isaka te chanchin a hrila an hnena alo kal chan te le atong trai dan te a hrila rebeki chu Isaka no pui turatan pathian ruat ani zia alo langta a ti chuan Isaka no pui atan chuan an rem ti sakta ani Abraham chung changa chuan khati zong khani a zan le a chakopa chanchin kan chhiar le don ani zawai mang thau la